Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan American Australian teen fantasy romantic comedy film hmuhnawm leh lungtileng tak mai Aquamarine tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. Hailey leh Clary te thian dun hi Thian inkawm ngaih tak mai niin tuipui kam leh a chheh velah chuan inkawmin nuam an ti dun thei em em mai a ni. Chutih laiin Hailey nu hi Marine Biologist a nih avangin an awm mekna hmun chu chhuahsanin Australia lamah an pem chep tawh a. Hei vang hian an thian duna an inthen hrang tur leh an inhmu thei rih lo tur chu pawi an ti dun em em bawk a ni. Nilenga an inkawm hnu chuan haw zai rel ve tain he khuaa mi maksak leh rap awm ruk riauna neia an hriat thin Leonard-a chu hmu bawkin an nel lo dun kher mai. Hailey pawh hian an awmna hmun chhuahsana hmun danga inben bel leh chu a hreh tawh em em mai a. A nu pawhin kan tana tha ber tur a ni e tiin a rilru chu min tum ngial mah se Awmzia teh vak a awm thei rih tlat lo. Clary pawh hian a thian tha ber Hailey-in a awm bosan tur chu hreh tak te a hrehin tih dan kawng awm hlauh se a ti ngei mai. Awih lo ru teuh chungin Hailey chu Tuipui Lalpa hnenah tawngtaiin thil mak thlen tir turin a ngen a. Chutah le chu mi zan kher kher chuan thlipui leh ruah nasa tak thawkin Tui phone te chu an rawn so ta but but mai ni. Chu chuan tuipui kam leh a chheh vel pawh nuai chhe nualin a bul vela cheng te pawh chuan han tih vak ngaihna an hriat lo avangin mak ti takin an thlir kual vel ta mai mai a. Chutih mek lai chuan Cleary chuan swimming pool chhungah chuan thil nung eng emaw tak hmuhin a en chiannaah chuan a la tlak phah zui. Chutah le pool chhungah chuan tui chhung nula ang tak a zu hmu ta. A talbuai hmain Raymond chuan a rawn chhan chhuak hman hlauh. Clary chuan Shark a nih loh vek pawn thil nung mak tak ka hmu a ni tiin a thil hmuh chungchang chu au chhuahpui nghal mah se, a tu amah chuan a thusawi chuan awisak duh lo va. Hailey lah chuan an thian duna an duh pa Raymond-a'n tui atanga a chhan chhuah avang chuan a lawmpui em em mai a. Mahse Clary chuan a thil hmuh chu a hmu sual lo chiang a ni tih chian nana ennawn leh hrim hrim chu a duh ta a ni. A duh ang ngeiin zanah an thian dunin pool-ah bawk chuan an kal tha dun leh ngat. Tactic hrang hrang hmanga koh chhuah an tum hnuin a tawp a tawpah chuan hlawhtling ve hramin tui chhung nula mermaid ngei mai chu a rawn inlar ta hlawl mai le. An hmuh tum loh lutuk thil an han hmu thut mai chu chi ai thian dawn viau mah se, tui chhung nula chuan tih nat a tum lem lo va ni tih an hriat hnu chuan tlemin an thla a ngam ve deuh ta. Tui chhung nula chuan khawmuala a rawn chuan chhuah chhan chu sawiin, Nizana tui phone leh thlipuina tak te kha ka pa thinrim thil tih vek a nih kha. In atanga ka tlan bo avangin ka pa chu ka chungah a lawm lo lutuk a. Ka tlanbona chhan ber pawh ka duh miah lo nena inhualna nei tura min tih luih tlat vang a ni, a ti a. Mahse Leonard-a chu hmun hma vel thli thlaia a rawn kal avangin Clary te thian dun chu an kal a ngai tlat mai. Hailey chuan, Naktukah kan rawn ngaihven leh ang che aw tiin a kalsan ta a ni. Mahse mak tak maiin zingah chuan Pool ah tui awm zawng zawng te chu an bawlhhlawh tawh avangin an lo paih kang ta vek mai le. Clary te thian dunin mang ang taka khawnge a awm tak ang le tia an ngaihtuah buai lai chuan chhuar inkik thawm hriain an va hawn nak chuan tui chhung nula chu a lo awm ngei. Thil thlen dan chu lo hrilh nghal zung zungin mermaid te hian chhunah chuan mihring pangai angin ke kan nei ve thei a, mahse ni a tlak hnuah erawh Mei kan nei leh ngei ngei thin, a ti a. A hming dik tak chu Aquamarine a nih thu a hrilh bawk. Chu mi hnu chuan Aquamarine-i chu Cleary room-ah hruaiin thuamhnaw hak tur te an pe a. A pa lah chuan Shell phone kaltlang a rawn biain an inbiak zawh hnu chuan Cleary te thian duh hnenah chuan ni thum bak letna hun ka nei tawh lo. Chu mi hma chuan hmangaihna hi a awm ngei a ni tih ka proof a ngai dawn. Chutiang chauh chuan kan inhualna hi ka chhulh thei dawn a ni. Kan mite chuan hmangaihna tih vel hi an hrethiam ve lo va, a buaithlak lutuk a tih lai chuan Rala life guard Raymond-a che tla vel chu hmuhin tha a ti ta hle mai a. A ni ngei chu amah hmangaihtu tur atan chuan a lo thlang fel ve nghal hmiah mai bawk a ni. Mihring nunphung engmah hre ve lo tih takah Raymond-a chu va biahin a hmangaih leh hmangaih loh chu a va zawt ta thawr mai a. Ani lah chuan a lo hmangaih lo nasa mai si. A rilruna chuan Clary te thian dun puihna chu a ngen zui a. Anni tan lah Raymond-a chu an thian dun a, an star pa ve ve a nih avangin tihpui chu an lo chak vak lo lehnghal. Mahse Aquamarine chuan tui chhung nula inpuih phawt chuan in duhthusam pakhat ka tih hlawhtlin sak thei dawn che u nia a tih avang chuan Hailey te pem bo loh nan chu duhthusam pakhat chu hman tumin puih chu an rem ti ve ta a ni. Hetih lai hian pool tifaitu Leonard chuan pool mawngah chuan tlereuh danglam tak chharin a kawl tha zui hmak. Aquamarine-i te pawh Clary te inah chuan kalin Raymond-a chhai tluk theih dan tur chu an ngaihtuah tlang ta a. Magazine hrang hrang te enkualin thil hrang hrang an apply hnu chuan vanneihthlak takin Raymond leh Aquamarine te pawh an inhnaih phah ta hle. Nilenga inzui dunin lawngah te an chuang dun vel a. Mahse Aquamarine chuan ni a tla chep tawh tih hmuhin tui chhung nula a a chan leh hma ngeiin Raymond-a chu inthiarfihlim san a tum ta a ni. Clary te thian dun pawhin thil awmzia chu hrethiamin engtin tin emawni a tlai hmain an la hrang thei hram. Mahse buaina dang a awm tlat, a chhan chu zankhua a awmna tur tui a mamawh dawn vang a ni. Tuipui lama awm tir rih mai te chu rel uk uk mahse tuipuia a awm chuan a pan a rawn hruai haw nghal dawn avangin water tower-a awm zawk chu a tana tha ber turah ngaiin chu hmunah chuan an dah leh ta zawk a ni. Clary te thian dun pawh Hailey te inah chuan riak dunin an rilru a buai dun hle a. Ni hnih chhung lekin Raymond-a chuan Aquamarine-i chu a hmangaih hman an ring thei hlawl lo va. Chutih laiin Hailey te chu kalbo an ngaih loh nan an duhthusam chu hman theih hlauh se an duh bawk si a ni. A tukah chuan bazar-ah kalin an duh ang tawk lei a. An intih nalh fe hnu chuan inah haw lehin Aquamarine-i lah chuan starfish kher chu bengbeh atan a duh avangin Clary te thian dun chu an buai dun leh khawp mai. Tuipui kamah te chuan kalin Aquamarine chuan starfish hmuh theihna tur hmun lai te chu a kawh hmuh a. Clary chuan tui a ngam vak lo vangin Hailey chuan laksak a tum bawk a ni. Chutih mek laiin Aquamarine chuan Clary chu hmangaih neih leh hmangaih tu neih a chak zia te chu hrilhin a tui hluah hluah ngei mai. Mahse hun a chep si, ni hnih thum chhung lekin a chhai lai di Raymond chuan a hmangaih hman kher angem tih chu zawhna lian tak a tling ta a ni. Chutia an pathuma restaurant-a an chawlh ho lai chuan Raymond-a lo ngaizawng ve tu Cecilei thiante chuan Aquamarine-i chu rawn biahin Raymond-a chuan an thiannu Cecilei chu lampui tura a sawm thu hrilhin tibuai ve tawh lo turin an rawn ti bawk a. An thusawi dawngsawng thiam lo tak Aquamarine-i pawh chu an thusawi chuan a ti thinrim ngei mai. Hmangaihnaah chuan beidawng nghal ringawtin Tuipuia haw leh daih mai te chu a duh ta rum rum mai. Tuipuia a let leh daih a nih chuan an duhthusam te kha an tham ral tel vek dawn avangin Clary te thian dun pawh an chi ai tak zet. Hei vang hian an thian dun chuan inthen hrangin Clary chu Raymond-a hmu tura kalin Aquamarine-i a hnawl chhan te chu a zawt a. A chhuah chhal nghal thawr mai ni. Raymond chuan, Cecilia-i'n bialpa a nei a tia, chuvangin hnim hnaih zui chi ah ka ngai tawh lo va nih kha a tih avangin Cecilia-i chuan thu dik tak chu sawiin Aquamarine-i'n bialpa a nei loh dan te chu a hrilh ve ta a ni. Lehlamah Hailey pawhin Aquamarine-i rilru chu hmin ve tumin hmangaihnaah chuan fight-a beih ve chauh chauh a ngaih thin thu te chu a hrilh ve a. Chu mi hnu chuan in lamah letin Aquamarine-i pawh bathtub-ah muin a inbual vel a. Chutih lai tak chuan amah hmuh tum Raymond-a pawh chu a rawn thleng ve chiah. Raymond-a chuan chhuahpuia a sawm avangin an phur tlang leh ta ngei mai. Tlaiah chuan Raymond leh Aquamarine te chu chhuak dun ta nge nge in. Clary te thian dun chuan ral atangin an lo vil ran bawk a. Hailey pawhin chu hmunah chuan a nu hmuhin Australia-a a hna zawm tur thawh tuma a nun kum sawm chuang zet a lo bei ve tawh a ni tih te a hriat chhuah hnu phei chuan chulai hmuna cham tlat a duhna chu ngaihtuah that leh ngaiin a hriat phah ta a ni. Raymond leh Aquamarine te pawn hun nuam leh hlimawm tak hmang dunin an hlim dun ngei mai. Raymond a lo ngaizawng ve tu Cecilei te pawhin rawn tihbuai leh chu tum mah se, Clary te thian dun chu an kawngah an lo awm zel avangin engtin mah an ti thei ta bik lo a ni. Mahse ni a tlak leh dawn ruai tak avangin Aquamarine-i chu a kal leh vat a ngai si. Chuvangin a tuka inhmuh leh ngei tiam chungin ui takin Raymond-a chu a kalsan leh ta a ni. Mahse, vanduaithlak takin kan ti dawn em ni? Aquamarine te thian ho chuan um zuitu Cecilei an nei ta tlat mai le. Clary te thian dun an kal hnuin Cecilei chu leihlawnah chuan lawn chhoin Aquamarine-i nihna dik tak chu a hre chhuak ve ta. A tlan chhuah theih loh nan leihlawn pawh chu ti tluin mi ho bulah chuan Aquamarine-i nihna dik tak chu a puang zar zui a. Mahse a tu amah chuan a thusawi chu awisak lovin an nui a ti zalet ling zawk a ni. A thiante ngei pawhin a thusawi chu an awisak loh hul hual avangin Cecilei chu a thinrim nasa mai a. Chutih laiin a thusawi lo hre phatu Leonard erawhin a beng a chhi nasa viau mai a. Cecilei thusawi chu a dik ngei ring bawkin a tle reuh chhar chu a chhui zui tan ta a. Tui chhung nula tle reuh ngei a ni tih chu a finfiah ta chiah bawk a ni. Lehlamah Hailey pawhin a nu thawhrim zia leh a beih nasat zia te chu hmu thiam chho ve deuh deuhin amah lam chauh inngaihtuah a pem a lo hreh ve chung mai te chu a inthiam lo tan tulh tulh bawk a ni. Zing a lo nih chuan Cecilei chuan a pa chu hmuhin Water Tower-a hmeichhe tap thawm a hriat thu sawiin Chanpui turin a ngen ve zaih mai. Hailey pawhin Cleary chu hmuhin a sangha te chu a kal huna enkawl sak turin a ngen a. Mahse an duhthusam pakhat, a tak ram thlen ngei ring tlat, Cleary chuan an pem chu a ngaih loh ngei a la ring hram. Hailey-in pem chu a hreh tawh lo va ni tih hriat tak mai a, khate chu thil dangah kan la hmang dawn alawm a tih chuan Cleary chu ti thinrim hlein, Best friend thar dil nan hmang ila ni mai lawm, a ti ve ta hmak mai. Chu mi hnu chuan inhnial buai dun chanin an thu a inhmu thei ta lo va, awmze nei lovin an inhau zui ta chiam mai le. Hailey phei chu a chhuak tau hmak. Clary chuan TV ah water tower chhunga nula tang chhan chhuah an tum lai chu hmuhin Aquamarine-i an dahna ngei kha nia hriain a chi ai ngang mai. Hailey pawh chu hrilh ve nghalin Water Tower awmna lam pan chuan an kal nghal. Cecilei chuan hmeichhe chap ri a hriat thu chu sawiin statement a lo pe zat zat bawk. Firefighter te chuan kawngka chu tichhiahin eng nge awm ang le tia an ngaihchan thup lai chuan Dolphin lem zawng bak engmah hmuh an nei ta hauh lo mai le. Thil thleng avang chuan Cecilei pa pawh A fanu chungah chuan lawm lo hlein mi hrang hrang a tihbuai avang chuan a zak bawk si. Cecilei chu a car chahbi chhuhsak hmak pahin, Attention i duh lutuk hi bansan ve tawh ang che tiin a hau zui hlak. Water tank chhunga a awm tak lo vangin Aquamarine chu khawnge awm tak ang tih ngaihtuahin Clary te thian dun chu an mang ang zui leh ta. Hetih lai hian ani erawh Leonard-a khan lo chhan chhuak daihin hmun himah him pialin a lo awm thung a ni. Cecilia-in tui chhung nula a ni tih a sawi hnu leh a ni ngei a ni tih a finfiah hnu khan Leonard chuan mi hriat lovin a lo han la sawn daih tihna a ni. Aquamarine-i pawh a chungah chuan a lawm tak zet. Mahse mi zawng zawng hnaih duh lo leh ṭih tih takah biak tur a nei ve ringawt pawh chu Leonard-a chu a lawm tawk em em mai ni. Nimahsela tui chhung nula chanpui chuan duhthusam pakhat a neih thei avangin a ral bang thei bik hauh chuang lo. Chu mi hnu chuan Raymond leh Aquamarine te chu inhmu lehin an tawng hre pha tawk velah Clary te thian dun chuan an vil leh bawk a. Chutah Aquamarine chuan eng thu dang mah sawi set set lo chuan min hmangaih em a ti leh ta thawr mai le. Raymond chuan, A duh chu ka duh che a, mahse hmangaih tur em che chuan. Ka la hre chiang lo deuh che a ni. Vawi thum chiah kan la inhmu a, inchenchilh deuh ila chu a hriat ang chu tiin a chhang a. Mahse chu thu chu Aquamarine-i hriat duh a ni hauh si lo. Hmangaihtu a zawn laia duh satliahtu ringawt a tawng chu a rilru a na hle. Mahse eng danga sawi hman hmain Cecilei chu rawn kalin tuipuiah chuan a rawn nam tla ta daih mai le. Chutah le Raymond-a pawhin Aquamarine-i nihna dik tak chu a hre chhuak lo thei ta lo. Mahse iai phah nana hmang hauh lovin chhan chhuak turin lawng hmangin a inkar chhuak ta a ni. A pa thinrim pawhin Aquamarine-i chu hruai haw leh ngei tumin tuipui chu a so but but mai a. Chu ve leh Cleary te thian dun pawh Aquamarine-i chhan turin tuiah chuan an zuang thla ve leh ta. Tui hlau tak Cleary pawhin hlauh a sawi thei tawh bik lo va ni. Aquamarine-i pawh chuan an thian duna amah chhan tura tuipuia an rawn zuang thla ve chu mak ti taka zawt he hawhin, Tinge in nunna hial thapin in rawn zuan thlak mai le? a lo ti a. Anni chuan, Kan hmangaih vang che in tia lo chhangin, Chu ngei chu a pa hriat duh tak a nih avangin thawk leh khatah tuiso but but te chu reh nghalin, Thian tha kara inhmangaihna chuan engkim a thlak danglam zo ta vek mai ni. Clary te thian dun pawhin Hailey nu chan lam chu ngaihtuahin Australia awm chu a tana tha zawk turah ngaiin an duhthusam pakhat neih pawh chu hman rih loh tha zawk a hriain an khek rih ta a. Chumi hnu chuan inhmuh leh ngei tiamin an inthen hrang zui ta a ni. Raymond leh Aquamarine te chu a tawp nana inhmu lehin Raymond chuan tlawh fo thin tura tiin an inmuah zui ve hnap mai. Aquamarine-i an hmelhriat tir avangin Raymond-a pawh Clary te thian nun chungah chuan lawm hlein lawmthu te chu a hrilh zui luam a. An duhpa hnen atanga lawmthu sawina tawngkam tih an dawn tak avangin anni thian dun pawh chu an hlim dun tawr tawr ngei mai. Chu mi hnu chuan engtik nia emaw chuan kan la inhmu leh ngei dawn nia aw, ka ngai ngawt ang che tia inthlahin an kawng ve ve lam chu an hawi dun ta a ni. Aw le, eng pawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in za vaiin ni hman nuam mangtha mutui leh vek ule.